January ni 26 Pathianni chawhma dar sawmah California-a Calabasas-ah helicopter mimal ta chu a che sual a. A chhunga chuang mi pakaw zingah dam chhuak an awm lo. Thi zingah hian basketball player ropui ni thin kum 41 upa Kobe Bryant leh a fanu kum 13 mi Gianna te pawh an tel a ni. Kum 20 chhung basketball a khel atanga player ropui ber pawla chhal kum khua tawh tur infiami tumru leh taima theihna chung chuang tak nei Kobe Bryant chu khawvelin a sun a, basketball huang chhungah phei chuan mittui a kai chhuak nasa hle. An chetsualna hi Federal Aviation Administration leh National Transport Safety Board te chuan an chhui chiang mek a, A chhan tak hre tur hian thla tel fe a duh dawn niin an sawi. Helicopter hian Kobe a din Mamba Sports Academy an pan a, basketball khel tur Gianna leh a thiante, an chhungte leh basketball coach te pawh an chuang a ni. Thuneitu lamin an sawi dan chuan Kobe te chenna Orange County-a Santa Ana atangin zing dar kua velah an thlawk chhuak a, chhum lei vak avangin khua a hmuh that thei meuh lo va. Darkua leh minute 40 velah khan fit 2000 bawr vela sangah an thlawk a, chuta tanga an rawn thlawk hniam chu mihring chen lohna tlangah hian an che sual ta a, an chet sualna avang hian ramkang tenau deuh te pawh a chhuak zui a ni. Thuneitute sawi danin helicopter hi knot 160, darkar khata mel 184 vela chakin a tlak lai hian a thlawk a. A tlak chak zawng hi minute khata fit 4000 bawr vel a ni bawk a ni. Thlawhna khalhtu hi Ara Zobayan a ni a, chhum zing karah pawh helicopter khalh thei tura zir chhuak leh qualification pawh nei thlap a ni nghe nghe a. Chhum zing karah hian thlawk chhuak turin Special Visual Flight Rules clearance chu pek ka ni bawk a. An chetsual chhanah hian chhum zin vang hi eng emaw chen chu ni tura ngaih niin pilot hian a sang zawnga khalh a tum hle nia hriat a ni a. An chetsual chhan hi chi hrang hrang awm thei vangin chhui viau a la ngai dawn a ni. Los Angeles hi khawvela khawpuiah chuan lirthei traffic tawtna ber pawl a ni a. Hei vang hian Kobe Bryant hian helicopter-a veiva hi a ching hle. Kum riat kal ta khan LA Lakers-a a khelhpui pakhat chu helicopter hmang hian inkhelhna hmun tur a lo panpui tawh a. Hemi tum hian Twitter-ah mi pakhat chuan Kobe hi helicopter chet sualna a thi ang tiin a lo hrilh lawk fiam tawh a, a thleng dik ta chiah bawk a. A tweet hi hai let niin thehdarh te pawh a hlawh zui leh hnuhnawh a ni. An chuanna Sikorsky S-76 chopper hi veivahna atana a hman ber lirthei aia a lek chhuah tam mah zawk a ni a. He helicopter hi VIP te chuanna atan an hmang nasain a him thei ang ber tura duan a ni a. Ramsawma chuan an hruaitu ber te chuanna atana hman niin rikrum thil leh mi chhanchhuahna atan te pawh an hmang nasa viau bawk a. Kobe hman lai hi kum 1991-a an siam tawh pilot pahnih leh passenger pariat chuan theihna a nei a. A siamtute chuan hei aia helicopter him chuang tur hi a awm bik lo niin an sawi a. Eng pawh ni se, an chuana helicopter chu a che sual a, infiami ropui Kobe Bryant chu a her liam ta a. Chanchin ngaihnawm leh entawn tlak tak erawh chu min hnutchhiah ta ne. Basketball-a inelna sang ber National Basketball Association-a khel zingah hian high school atanga lut tlang hi mi paruk chiah an awm a. Tunah phei chuan college kal ngei ngei a ngai tawh a, mi paruk zingah hian Kobe Bryant pawh hi a tel a ni. Heta tang hian basketball-a talent a neih that zia chu a hriat mai awm e. Kum 1978 August ni 23-ah khan Philadelphia piang a. A hming Kobe hi Japan ho bawngsa hming thang Kobe atanga lak chu a ni a. A nu leh pa te hian restaurant-a menu-a an hmu atangin an phua deuh mai a ni awm e. A hming laita bean hi jelly bean tih atanga lak a ni bawk a ni. Philadelphia atang hian Italy-ah hun eng emaw chen an awm a. A pa hi basketball player hlui a lo ni nen, kum thum mi lek a nih laiin basketball hi a khel tan tawh a. A club neih chhun LA Laker fan ruh kawl a ni bawk a ni. Italy-ah hian ball pet te pawh a han tui hman viau. AC Milan chu a club tan ber a ni. A naupan lai atang tawh hian a taimakna hi a lang chhuak nghal a. A nu sawi dan chuan basketball practice hi a atchilh hlawm tawp mai a ni. High school hi Philadelphia Lower Merion ah kal a, freshman a nih kumah an basketball team ah hian hmun a chang thei nghal a. Hetiang dinhmuna ding thei hi mi tlem teh bak an awm lo. High school ah hian player tha filawr a nih zia chu mimal chawimawina hrang hrang a dawn kim deuh vek dan atang hian a chiang mai awm e. College kal lova NBA khel turin a rilru a siam fel bawk a, Kum 17 mi lek kal a ni. NBA team in player thar an lak luh danah hian kalphung an nei a, an chet that dan a zirin player thlanna ah hian a thlang hmasa nihna remchang hi an nei thin a. Kum 1996 NBA draft ah Bryant-a hming hi chhawp chhuah a ni ta a. Lakers hian enchhinna neiin lak luh an duh a. An center Divac chu Hornets in player thar an lak luh hun 13 na nen an inthleng a, an player lak chu Lakers hian an chang ang a, Hornets in Divac hi an chang ve thung dawn tihna a ni. Hornets hian a tirah chuan Bryant hi lak an tum lem lova, mahse Lakers sawi hmawr hmuhna zarah an la ta a, Divac hian Lakers chhuahsan ai chuan chawlh mai a thlan thu te sawiin Player inthlengna hi a tlawlh thelh leh nghal a, Divac hian a thu a zuk hnuah kum 1996 July ni kuaah khan Lakers hian an la lut ta a, kum 18 leh ni 72 a upa a niin a game hmasa ber a khel a, a hun laia NBA player naupang ber a ni hial bawk a ni. Basketball-a team hlawhtling ber Lakers hian player tha tak tak an lo kawl nual tawh a, Kobe Bryant hi an lal lukhuma lunghlu hlu ber a ni ange an ti hial thin. Kum 20 chhung basketball a khelh chhung hian NBA no mawi tum nga a chawipui a, Finals MVP atan vawi hnih thlan a ni bawk a. Kum 18 chhung zet chu NBA All-Star member atana thlan niin kum 2008 ah khan MVP atana thlan a lo ni tawh a. Tum 12 zet chu All Defensive Team a lang a, tum 15 All NBA Team ah tel bawkin Olympic ah pawh gold medal vawi hnih a lo la tawh a ni. Wilt Chamberlain a ti lova game khata point thawk chhuak thei hnem ber a nih bakah point score tam lamah pathumna a ni ngar ngar thin a. LeBron James chuan a chetsual hma Inrini-ah khan a rawn khum a, James-a a lawmpui thu hi Kobe hian Twitter kal tlangin a sawi a, khawvel hriata a thusawi hnuhnung ber a ni zui ta bawk a ni. Forbes-in a tarlan dan chuan kum 2016 ah khan dollar makta duai 350 hu vel a ni bawk. Kum 2016 April ni 13 ah khan a game hnuhnung ber a khel a, Utah Jazz lakah point 60 a thawk chhuak thei a, kum 37 leh ni 234 a upa niin Point 60 score thei upa ber a ni a, a basketball hun chu duam takin a hmang zo a ni. Kobe hian talent a nei mai bakah mi tumru leh taima, mi hrat khawkheng a nih avanga hlawhtling a nihna lai hi a fakawm a, a tha ber a nih theihna tur hian a rilru pawh a pau khauh khawp mai. A chawlh zan hian Staples Center-ah hian zanlai thlengin a awm a, Kobe Incorporated-a a staff te chuan a tukah an office-ah an pu hi an hma khalh theih an beisei a, ni dangah Kobe hi a thleng hmasa ber a ni ziah thin a ni. A tuk zingah pawh a ngai teh bawk a ni a, darkar hnihin a staff te hi a lo thlen khalh a, chawlh avangin rim taka a hnathawh erawh chu a bansan chuang lo a ni. Kum 2013 ah khan a ke artui a ti hliam a, season tluanin a khel thei dawn tawh lo tih a hria. Foul avanga free throw vawi hnih a hmu erawh chu kena chung hian a va suit hram a. Point hnihin hemi tum hian a hnufual mek a, inhliam mahse ni rual tal a lo va tum a ni. Hemi tum hian Golden State Warriors nen an inkhel a, an inkhelh hma hian a khup a lo ti hliam tawh a, Amaherawh chu an team-a innghahna ber a nih avangin inkhel lo thei niin a inhre lo va, na chung chung hian a khel lui bawk a ni. Tha leh dik nia a hriatah chuan a ngaihdanin a kal tlang hrak thin. Hei hi O'Neal nena an inbak kaih chhan ber pawh a ni a. O'Neal hi amah aiin fit chanve bawr velin a sang a, pound za vel laiin a rit bawk a. Mahse Kobe hi a lakah a zam chuang lo. Tum khat chu practice na an insual a ni awm e. Kobe hian a cho ve tlat a ni. A thil tih tawhah chuan inpe tak ka ni a. Kum 2011ah khan Miami Heat lakah point rukin an chak lo va. A khelh danah hian lungawi lovin inkhelh zawh hnuah minute 90 chhung chu shooting practice a neih chhunzawm leh a, zanlai thlengin court-ah hian a awm a. Hei hi ka hna a ni a, ka hna hi tha taka ka thawh thei loh chuan thawk lo tawp tur ka ni e, a ti hmak mai a ni. He a inpekna avang hian court-a player-a ven nih hi tu maiin an chak ngai lo. Kum 2007 FIBA Americas tournament-ah khan Brazil thiampuipa Barbosa a veng mai kha chu pui tak a ni ringawt mai. Hei intihsiaknaah hian point score hnem ber ni lai a ni a, Kobe tawnah erawh chuan vawi khat chiah shot a nei thei trawk a, Brazil hi point 37in an chak lo a ni. High school a kal lai tawh hian practice zawhah a teammate thenkhat chu point za in score siakah innelna te a neihpui thin a. A tihfuh loh chang chuan a tumpuite hi point 12 te a luhtir ve thin a ni. Lakers a khelh hnuah pawh hian move thar enchinna atan a teammate te hi practice zawhah a awm fual tir fo bawk a ni awm e. Practice tura kal hma ber, a haw tlai ber a ni ziah bawk a. Thawrim lamah chuan Michael Jordan pawhin ka tlukpui a ni e, a ti hial a ni. Kum 1999 khan a kut a ti na a, a teammate Celeste Ten chuan Kobe hi a vawi khatna tan practice-ah a hma khalh thei dawn niin a hria a, a lawm viau. Mahse gym a va thleng chu Kobe hi thlan zawr vek khawpin a lo practice tawh a, a kut vei lamin shooting a lo la zir hram hram a ni. Shooting te hi a thiam bik a ni hran lo. Vawi zali a luh hma loh chu bei tlauh tlauh thin a ni a, a thawrimna avanga lut thei em em zawk a ni. O'Neal a sawi dan phei chuan tum khat chu gym-ah ball dribble dan hi zir a, mahse ball a chhaih miah lo thung a, ke chhe leh taksa chet dan ringawt a zir. At thlak ka ti a, a ni erawh chuan a tangkaipui hle tih a chiang a ni, a ti. A taksa hi engtik lai maiin a thlah dah ngai lo va, a fitness a ngaih pawimawh ang chiahin ei leh in pawh a uluk a, a insum thei hle. Basketball hi kum 20 a atchilh a, a hlawhtlinna hi amah ngei pawhin a zep lo. A tha thei ang ber ni tura a thawhrimna leh a beihna vang liau liau tih hi a pawm hmak a. Eng hna pawh thawk ila, Kobe Bryant-a rilru put hmang leh taimakna ang hi chu hlawhtlinna kawng a ni tho tho dawn tihna a ni. Basketball a chawlhsan hnuah pawh hnathawh a la chawlhsan chuang lo. Thawnthu lamah a kal a, a poem zia chu documentary Dear Basketball ah siam a ni a, Oscar te pawh a dawng nghe nghe a. Basketball player zinga Oscar dawng thei awm chhun te pawh a la ni hial awm e. Hna a thawk reng chungin tunah an awm lo ta thut a ni a. A thihna hian amah uina leh thlahna te hi chu a tawp mai dawn a, mahse khawvel tana a hnutchhiah A nuna entawn tlak erawh hi chu khawvel awm chhung chu a dai tawhin a rinawm loh thung a ni.